Ben Novack Jr. hi January ni som pakua sangkat zakua som nga parukhan Miami, Florida, USA alo pianga. Apa hi mi hausa tonto niin Miami Beach Hotel Chhungkaw tak Fontainebleau nei tu ani. Vandoi thlak tak main ben apa hi April ni ruk sangkat zakua som riat panga khan lung thalo wangin aborala. Chutachina chuan an hotel chu benale anu Bernie sikuta alo umta ani. He hotel hi Miami chuan a ming thang hlea Hollywood star le mi hausa tonto ho ria book ani wangin he hmuna chol phachin hi chu Diwali discount ti vela an boy ve vaklo mai the ani. Kumsang khat zakwa somkwa pakhat khan Narcy Velis Pacheco nen in nein buy one get one free offer ang kha achang fu hlau maya Narcy chuan afanu May abat aron chom tela. Benale May te chu anin milpian maya chen khate pe chuan anu zok chu anu shon ani te an ring hial thina bena chuan pa in afalaka amo phurna chu May laka ahlen thle ani. Bena chu millionaire ni boka atui zong bo anamai lo khop mai. Thil hlu le thil hlui lilam han chan te chu anuam ti zong ania. Batman a film entry te chuan kan hrianga a motor lar Batmobile collection te anei hialani. Tin comic bu shim hi angai na hlea mun sangami manlai le tunlai deuh te la khomin ada tharuya chutianga a comic collection zong hlutna chu dollar sing chuang fe ani rin ani. Nupui Narcy po chu aduat hlea a kha tokin thilpek manto tak aperenga. Rangkachak thria changa karman to tak han present vel te chu amangai na lan chuat tir ve dan ania anamai lo hle. Narcy po hian mi hausa nupui ni chu alo thiam ve viau mai nal le it taka reng mai chu anapui berania chumi tur chuan plastic surgery po atinual to nge ani. Amaherawhchu bena chuan apa tho chua sa atanga in la million ni vengot chu atum hau lova ama pualin convention planning company pakhat adin boka zan lama party le chuana tur poimo a omlo chuan chulama chuan bur ngat mayani. Ataima boka a company po chu reilo te chungin a thang chakhle kumkhata US dollar million som nga lai athok chuak zia nga chut ani. Amaherawhchu vandoi thlak takin anu Bernie si chu April ninga sangni pakwa khan Fort Lauderdale Florida a ina achiswal pala kumsomriat pasari mi ni in aboral hlau umai. Bena chuan atuar na hlea Amaherawhchu akianga anupui le afanute an omawangin alusun ko harna po shechang manglovin an ni chuan an lo thlamuana anna po balaom mi lovin athok thei ani. Anu borala tanga thlathum nuwa an company thilpoimo taktin New York a zinangaya anu boral nuwa azin chua vai khatna turte ani wangin ama ngota hanjin chu thain an shelova anupui le afanute chuan anjin pui ve nge ani. Amaherawhchu July ni som pani sangni pakozinga bena chu an thlen na hotel pindan chunga thih char ani tatlat mai. Anu in amu masabera a trengal tuara arang theyang berin police an phone ngala. Miami police te po chu amuna an ron thleng thuaya an beisei in chu hotel pindan chunga an thilwa mu chu alo rapthlak daih mai. Bena taksa chu leya alet renga akut nung lama khirin dakte patron ania nasataka soisakniin ataksa hmun enge mozata vi na nu ma ombok. Chuat vela te chuan thisen aluang koi nei nuaya kilkhata Narcy te nu fa chu in koin an lo trap hlok boka. Detective te chuan an nu chu zona engemo anan zot ngala bena hian hotu aneile neilo te tin chu hmuna chuan hanin thana tur khop engthil hlu nge aken ti te an zota. Narcy chuan a comic collection chu tute moin hriain ruk chuan tumanga he thil rapthlak takhi a thlen pha nia angaya. Criminal Defense Attorney Matt Mangino chuan an nurin dan hi nuizathlak viau angin langma se thil ni thei ani vetlat heng comic bu te hi cheng sing chuang man fe ani ati
Amaherawhchu bena taksa misual nu ma an han enchianga rukru satlia kutnu niin an shelo tin a comic collection bom po chu reilo te an muchuaka pakhat ma an lalova alola kim biai mai a bulvela te chuan poisa tam tham taka oma chu po chu an khoilo niin alang tin do kana rolex sanaman to takpo an laklo awangin rukru chet na chu ni thein an ringlo attorney manjino chuan he poi khoi tu hian benalaka lung oilo na engemo tak nein achea a ho hle nia angai cold case analyst John Matthews point manjino ngai dan hi atrom pui ve boka bena taksa misual kutnu te chu rukru satlia mai ti ani arin lo thu soin phubalak na lam ani arin thu asoi investigator de chuan ma anhan la chanta Amaherawhchu poi thlen na hmuna hian midang thi senemo samzai emo fingerprint le DNA emo an muzo silova an na a hau tak don hle chutianga an nu chuina pui theitu tur finfiana engma an nei taklova chuan a hmuna omve nupui le afanu chu investigator de chuan an han chui masata bera Amaherawhchu poi khoina thlen hun lai vel ni an rin zingdar sari borvela Narcy le mite nu fa chu mundanga an omani ti hotel chunga CCTV sang atangin an muchuaka ti chuan an nu fa chu fihli mangai ania an thai bori phot ani investigator de chuan CCTV atang chuan poi khoi tu te mo rin hlel tur tu emo mu the in beisei in uluk zokin an han en chianga an beisei angein mi pani dar sari rik ma dewa benat pindan lamakal hi an muta Amaherawhchu engadi te reng ni CCTV hi chu a fialo zel maya chu mi pani te po chu an mel alang chiang theilova tu tenge an ni hriat thei an ni lo he mi te hi benat hat tu te chu an ni thei mayangem lo ni ta se tu tenge an ni engwanga bena hi that du nge an ni detective te chuan chu zo na chu chang thei turin ngor takin an chui chun zom zela bena chu sumdong house tak mi zong in an tlon ron midang dor konga zeile hoi hom anga mitam takin an ngai ania Amaherawhchu azia dik tak erawh chu tiang chu alo ni hau lo ni ti investigator de chuan an muchuaka achapowa athin che ema aduanga thilakal lo chuan midang mai zana nei lo tongkam tlahol tak taka midang diriam ching ani ti anan mu chua bela chutianga ador fu lo ama ho tu cholo uwal atong tamayem ni ti chu anan chui ta investigator de chuan benangai na lo tu le asum don na po tlacharop mahse poiti lo tu tam tak an mu chuaka Amaherawhchu han o na tur khopa finfiana emo rin hlel an nei lo thu nei tu de chuan beidong mai lovin benasul nu te chu a aya thuk zokin anan hai lea he sumdong pahau sa tak hian mite hriatpui lo nun hlui thil zep ruk lian tak alo nei reng mai bena hian atlangval lai khan Party-naa kalhi a hrat lea nuam po atia chu American ho nuna bet vereng poni Amaherawhchu a party du danero mite beisei lo lam chi dai ani saruaka nula lam thin na hmun stripper omna hmuna ngat a local thina ni ti an han hre chuaka tin a aya bon an hriat chuabel chu hmuna chuan nupui Narcy nen hian anin tong ani tin chu aya bon le mi zong makti mai chu annu Narcy ko vaki hi chuti hun lai chuan stripper alo ni reng mai anu nun lui chonom lo tak chungchang hi soin mei chuan Ecuador atangin kan lo pema South Florida kan oma na han tho mai turte alo om silova keimin en kolangai bok nen asum mu theina om chun lam lama chuan akalta ni ati chu athona strip club millionaire tlangval ron kal regu tak mai chu Narcy chuan alo mu mai big lova atip san pek dana tang chuan insuk na le thlengsil na sabon thaturu tak mizo siam ngei Flux manvela han boy mai chi ani loti a hre karaniang chu alo kom ngei ta ngal thuaya chu tlangwal po chuan alo ngai na ve hlea KGP General Conference in tong nilo mahse bena chuan ayai chuang hau lova ka chun nu nem yang mangai na tlo
ka mukir le ta kana kru bo alo ti ve te po anima na an intawnna tanga kar ni vel le ka anin nei ta a Hollywood film choi thailo Pretty Woman le Cinderella thon thu ngai nom tak chu atakaram chantirin bena chuan Narcy chu a khosakna hmun top le din hmun hnuai hnung takatang chuan a chan chuaka nula tam tak suang tu anarama chengin Narcy chu millionaire nupui ani tarup mai Amaherawhchu chu anun hlui top tak le apasal thina chuan inzomna aneyem Narcy chanchin chu an han chui le ta an eizon nain azir lo boka melchiat rova tak tak alo nga hlea a thian hlui te zinga zel bangzut jing tak tak tele khotlang ta na noksak an om nual ani ti hriat chu ani chung zinga chuan a bial palui denisa chu rin hlel kai berani tin ani hian police lama record alo nei che sa boxia an han chui ta thik na awanga che ani theyem a bial nu hlui nen chuan in thurwalin apasal millionaire chu asum id wanga thatte ani theyem ti chuan denisa chu an han chuya CCTV alang miswal panile denisa mel chu in anna an nei lova tin poi khoina thlen lai hian mundanga awmani ti finfiana anei tlat mai ani po afilim angangai ani le ta detective te chuan Narcy bial pahlui chu an kian sana Amaherawhchu Narcy chile kuang te zingami rin hlel om tak pakhat an hmu chhuah bel lea chu au Cristobal Velis ani po hian zelbang alo zut ve zak toa Amaherawhchu ani po hi CCTV mi nen in anna an nei lo baka benathi hun lai vel chuan a bial nu bula a omani ti an han fin fiale boka investigator de chuan poi khoi tu chu an hlat tial ni in alanga chui chua lovin aliam mai dona alan to laiin thil poimo tak an hmu chuak le ta investigator de chuan police file hluite an han ching le ta kumsari liam ta a Novacka in atanga report lo lut pakhat an hai chuak le ta nol mai chumi truma thil thleng le benathi laya aom dan chuan in anna tam tak aneya wangin chu report hlui chu an ngai thu tak ta hlea kumsani pani khan benachu anupuin thuthenga nung khirin handcuff abun tira thuthenga chuan a ke chu tron betin amit atuam sak boka chutiang chuan darkar som ni pali chung akalbo san nin report alo thelu to chumi chungchanga chuan annu Narcy chu police in kovin thu an han zot fia Narcy chuan khathil thlengkha kan pa in dodin report aron thelu tani kha tin bul anchana kumsari liam ta thil thleng chungchanga annu pathuruk trople tenom takchu police te ma chuan apuang chuak ta a an panen chuan nu panun an mandana thilpa ngai pialam dewa hanti velte chu an nuam ti zong ani thu asoi tamaya kut hanin tron sakte mit hanin tuam saktele man rodang eng emo manga hanin fiam te chu an ti dan than an nu pahlim na thuruk ani thu asoi chuak tamaya benan report a thelu chumpo hian chutianga an nu pa in fiam na chikata na ti chu an ni thu le chumdang ang thowa limom taka hunman an tum lain mi in an ron mutasi an thil ti chu an hriat chua vai chuan azaom na ti borbanin omang ti alawa ati ngai na shelovin an nu kidnap anga in soi tamai ani thu asoi tin mi pat mei chiat na thila benatui hal zia te po asoi chuak ta zela an nu pa chawa hunman chu du khoplovin phungbom te po an som thin thu te asoi chuak le ta zela achang chuan bena chuan adu bon ra thei ma khabdai angai chang te po aom ni in asoi Amaherawhchu chung thilvel chu an pa thina nen inzomna anei arin lo thu asoi Narcy chuan an nu panun mandan trop tak chu police te hriata apuang chuak fai to veka Amaherawhchu thina em han thlen tur chuan a ho tham dewa angaya chuti rual chuan afanu mein thuruk dang puan tur alo nei vele a pason bena chuan ngai zong dang anei thu asoi chuak vele ta tlat mai investigator de chuan an han chui chianga bena thian te tangin thil an hriat bel ta treu mai ngai zong het mai baka
no chi zuar ho a kop na sat thu te an han hriat bel le ta zela eng tiklai po ngai zong pathum nei reng angani thu te an sei chuaka chunga angai zong a kom thin te zinga chuan puitling film chang thin Rebecca Bliss chu angai nat fal big thu mei chuan a sei bok bena hian Rebecca hi angai na mai ni lovin a hmangai hlea anin hmu zin thei nan a omna Miami atangin Fort Lauderdale ain sontira ain luaman atum sak baka asum le pai mamuang zong zong te chu arukin apechina atlo jing malmal hle niin an mani hre cheng tu te chuan an soi ani chu nu puitling film chang thin Rebecca chuan benanena in nei adua mahse bena chu nupui nei lai ani sia ani chuan hanin then em chu adu si lova anei thei don lo ro ro chuan tu main an nei big lovang ti ril rupuin a that tamai tina ani them chu zona chu detective te chuan a chan na an she chu awat angai ama Rebecca chu police station a an ko vele ta thil ni thei nia an hriat te chu an han soya Rebecca chuan detective te chu changin benahi ka hmangaya engwang te lulin nge ka thang annu Narcy nen in then an tum lai le ngalania tin benale Narcy te nupa in kara khichat lian tak a om thu a soya chu chuan detective te beng a ver hle Rebecca chuan soi chun zom zelin benanena anin zuiti a hriatin Narcy chu a thin rim hlea phone a anin hauzin thu te aron vouchin thu te a soya Narcy chuan dollar sing khat ka peng chenga khongai takin kalboro ka thu hi I oilo chuan engang mi nge kani I shekhopang ti te a vau thu Rebecca chuan police te hena chuan a soibok angai zong nei a hriat awang hian Narcy thinrimin an pa chu a that tamai tina ani them hei hi investigator dengai dan chi ani Amaherawhchu a fanu mei chuan apa ngai zong nei chungchang velte ale rzia te hi chu anu Narcy na hriat vek thu le enga ma angai lo thu alo soi vele tlata kanu chuan benahi a felfam kim lova keipo ka fam kim big chuang leinem ka hmangai na a dai chuang lo ati ni in a soi vele tlat boxi an case chui lai chu a boy ta nuai mai Narcy na pasal ngai zong nei te chu a hrethiam vek niin a fanu mei chuan a soya lelama Rebecca ve thung chuan in then an tum thu le Narcy chuan tongkam na tak taka aron vouchin thu a soi ve boxi mei che thu le hla ani boka an case chu apui ta nuai nuai hle mai investigator de chuan engtia ma han lak zel tur nge ti an ngai to lai mekin lekhathon danglam tak an donga chu chuan an thil chui lai chu aron tifia takwar mai le chu lekha chuan benathat tu nia in chal chuan anu bernisipo alo tha to thu alo in ziak kul mai benanu hi April ninga sangni pakwa khan an bolina cheswala thi anga record ania Amaherawhchu lekhadang lam tak aron thlengin tha ani thu aron seita ka chuan police te chuan an han chui thalea bernisi chu bolina thluk suala wang maya boral nilovin tha ani nge ye tin an finfia leta ti chuan tual thi na case pani chui alo ngai ta der mai tin chu case pani de chuan inzomna an nei arinom ta hle investigator de chuan uluk le zualin ngai tuana an han senga millionaire thih na in a ngong tur an han ngai tua rilrua sum alo lang ngal lo theilo bernice le afa panei chun Ben Novack te an boral chuan tuin nge ro chu khom tang ni e adik chialom anupuin benakha lo thim masata jok se an ro zong zong chu anu kuta awmanga anupui Narcy chan a viau lo mite anu bernisi a thi masak jok chuan engkim mai chu ain rem dik thlap mai don ani Amaherawhchu enge Narcy chuan an pa chu tha atul kher na chan tur aduat ema adu apiang a leisaka Jennifer soyang khan loin then po ni se dananga akal chuan anupui te chuan anei zong zong chan ve hlok chu achang mai dona mun trop taka saruaka lam ve leu thin tan chuan millionaire nei zong zong za somnga chu atam tok viau lovem ni ole thuruk kan phorhnem tamal mal boka heng buai na zong zong lo chhuat chan bernia lang mite hriat velo thil in thup pakhat
alo la cheu mai benan Narcy anei don hian alo fim khur hlea anei zong ui lova pe huau anga alan lai hian remruat na fel tak alo siam reng mai anin nei na chu kal sual the ani ti hriain alo in veng uluk lea an chung ko sum chu a theang anga humin Narcy chu prenuptial agreement alo zia pui reng ani ti an mu chuak ta prenup chu in nei turte in kara in rem na thuthlung an zia thin hi ania an nei zong an ba te chenin abo abang lova zia chua tur ania chu thi na wang emo thil dang wang emo a in thenna alo point court ma thu boy ching fel lovin chan tur zat fel fai taka lo in siam rem lok na hi ani chu in rem na thuthlung chu bena chuan abial nu nupui ni mai tur strip club atanga a chhar chu alo zia fel pui diam toa lo in then ta se anei zong chan ve nilovin dollar singruk sanga vel chi achang don ani investigator de chuan Narcy chu an hual chep ta hlea Amaherawhchu mantuma an han chet meu chuan tal chuan na tur kodang ala hrezel mai Narcy chuan thuruk pakhat in thup alo cheu thu asoya investigator te po hian an ning ve to viau mai theani Narcy chuan an pa benale anu Bernice thattu chu afanu mei roi ani thei thu asoi le tatlat mai anu le pa anin thenpal chuan ama nge point ator alawa wanga ti ani mai pialama mei le apashon bena chu an che sual photo a anin kara chuan mangai na aku mum chho ve mek nin asoya chuti kara benan ngai zong an nei kwal vel chu ngai theilovin a tha tir nia arin thu asoi chuta le chu thu chu ama mei anan zot fia chi amai chu Narcy achafu talo chutia apa ne na han che sual tura ain ngai tuaringot po chuan aten ngoi thu soin anin kom ngi ziate pa le fa in kara mangai na dik tak an nei ziate asoya mei chuan anun mani sahim nana fa te po soilova dota an pu du mai chu mak atilea alo ze pui zong chu apuang fai ta vek mai benale Narcy te nupa chu pon lama lim thei tak le nupa duom tak anga an lan lain chung lama ve thung chuan Tom and Jerry ang mai an lo ni renga bena hian in then aduna po ari toa Amaherawhchu Narcy chuan anin then vai chuan mi pat mei chiat na konga ain thla da ziate a englo ziate chu mi pui hriata puan chua awawa benatan chuan mi pui mua zom taka lan rengka thilpoi mo tak ania kotlanga zakai paron mi ngai san din mun sang taka omkha mi pat mei chiat na mandan chop theyang bera ain nam hnoi ani ti mi pui nan hriat chuan ama mai ni lo an chung ko ming thasa chu ti borbanin awmanga a hotel le a company thlengin a tor pha theni heng zong hria hian Narcy chuan vaunan tak alo mang thin alo ni police te ngai dana chuan bena chuan chu ming chiat na chu ngai ngam lovin kumeng mozat alo do toa a topa chuan a tuar thei to lova mol pho huama Narcy chu then atumta chuta chia chuan Narcy chuan hun anei tam to lo ti shein chet alata nia an ngaya mahse police te chuan ama Narcy chu an dop chuak theilo Amaherawhchu afanu mei soika an thudon rinom ber chu ani mel ta sia an bo zui ta zela police te chuan ama maya ati an ring lova Narcy chuan tho pui thurual pui anei nge an ringa chu tudang nilovin au Cristobal Velis kha ani Cristobal hi ama an loko to kha ania film anga ngai ni to mahse anan chui chiang le dewa account atangin mi pakhat aming Alejandro Garcia nena sum tam tham tak alo transfer ani ti an sheta Alejandro hi tharum thona wanga zelbang lo zut photo ania athalak le hotela CCTV mi chu anan intawnna pakhat zok nen chuan an loin ang viau mai arang theyang berin Alejandro chu Miami police te chuan an langala thu an han zot fiata CCTV mi chu ama nge ni ti achiang ta tel mai sia atang rei thei talo Narcyn sum tam tham taka aroi thu apuang tange nge a
police te laurin lok angein Narcy chuan Novack chung koro chu khom adu wanga tha tir ani thu po asoi lang nge Bernice chu tuisem ho thil herna ranch mangin alua voinga mazat avuak nuwa thia bena chu amita avi thu asoi bok ti chuan investigator de chuan Alejandro chu an mana athil alai te chu an han dap saka awaleta atop nan thil pakhat an mu chua belle ta cheu mai Narsin an pa nu le an pa that tura aroi Alejandro wallet chunga chuan target pathum na thalak alola om kwau mai chu hitman chu Narcy chuan target pathum apea pahni athat toa pakhat alola that manlo chu mei ama fanu ngei chu ani ti chuan December ni som pasari sangni som pani khan Narcy Novack le au Cristobal Velis te chu Bernice le Ben Novack te tha thubuaya thiam lo chantir niin court chuan dam chunga lungin tang turin an chung thu arela parola chua phalsak annilo Narcy chuan apasal thi thua in nam noina anei lo thu soin atop thlenga atran tur thu asoi ve bok heng boina zongzong lo in channa nialang Ben Novacka ro zongzong US dollar million live lai chu an fanu me abatle afate pani chanturin court in thutlukna asiam felbok ani